Pi Sangpui mi ropui tak camp uap lum tura Pathian mi ruat a tir te atanga Pathian mi ruat kha ania vawiin thlengin a la awm ta ngar ngar a hei engtik anga lo luh thlak hotunu ni lo e tun camp bik ah hian engtin lo thlen thla a luh ni khan i lo chhuk thla em luh ni khan a i chhuk thla ai ai luh ni kha chu kei chu i enge a tawp ah khan ka haw thin a thawh tan ah khan tawngtai ka haw a chuan chumi hnuah ka lo lut leh thin. Aw chu chu vawiin a i lo chhuk thla tihna em ni? A a rei tawh e kei chu a tir atang khan nimin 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 ah chawhnuah khan ka lo kal. E nimin chawhnu i lo thleng tihna ni maw? I awm kar tluan hman dawn em? Hman dawn e. Hman dawn maw? Kan va lawm ve aw. Tichuan chaw ei a phal a mi Pathianin tunah tak khanin. Aw chaw ei kha i a phal a maw? Chhawng chhawng lihna chuan chaw ei min phal lo va, tunah chhawng ngahna atang chuan chaw ei min phal a, mahse inkhawm banah chaw ei tur min ti. Eh, inkhawm banah. Umm, inkhawm banah chaw ka ei thin, tunah hi ka dawh mahse ka ei dawn lo. Eh, tun ai dawh hi i lei chi, i lei dawn lo. Ka ei dawn lo aw, inkhawm banah ka ei turin min ti. A van ropui ve aw. Hei tunah hian chaw a dawh a, mahse tunah ei nghal dawn lo, tunah hian dar nga leh minute 50 pakua a nia. Nakinah dar sawm vel a inkhawm bang dawn tah chuan ei dawn chauh ni va ropui ve tichuan nakinah a nawmna veng an in te pawh hi min la rawn tih lan sak dawn a ni hianin chuanin ahh la sawi duh te nei em nangmah hrim hrim thuchah thar te awm em puan tur mipui hriat tur. Aw nei e nei em em lo a mahse tunah chuan aw camping hi mi tam tak. Eng nge he thlarau lamah kalna tur chiang taka hre lo tute hi tun tum camping ah a tam thei ang ber a vawi sarihna camping ah hian lo lut se ka duh a nih chu. Tunah a camp chhawng sarihna hi mi tam tak. Aw tam thei ang ber eh eh hun eh chhawng sarihna turah hian mi tam thei ang ber lo lut se ka duh a chuan hemi a chhawng sarihna hi eh a Pathian number a ni bawk a Pathian in malsawm dawn bawk a nih chuang chuan a tam thei ang ber. Lut turin e ka sawm a nih chu. Aw ngaw rawh i sawi awmzia chu camp chhawng sarihna bik a tawp a tawp camping kha Pathianin mal a sawm bik i tihna em ni? Aw mal sawm bik dawn a e mal i sawm bik dawn a e eng nge chuvangin mi tam thei ang ber lo kal se. Chu chu i duhthusam ngaw rawh zawhna a lo awm ta chiah a nih chu. A hma zawng zawng chhawng ruk kha Pathian mal a sawm nep deuh tihna em ni khalai kha? A pasarih chu tuna hun sarih ram ni vang khan, hun sarih ram ni tawh vang khan pasarih number chiah chuan Lalpa in eng nge camping chhawng dang aiin mal a sawm dawn nih chu kha kha ka hmuh dan a ni. Aw a van tha ve chu chu a va ropui ve pi Sangpui i zawhna min. Hun sarih ram a ni tawh vang khan tuna ma chhawng sarihna chu chhawng dan ai ang dawn lo Lalpa in hna nasa taka thawk ang tih hi rinna ka nei a nih chu. Aw Pathian a hriat tir che tihna. A ni maw? A van ropui ve. Pi Sangpui kan be buai em em mai a, a hun tha te min lo pek phal ban kan lawm e. Aw Pi Sangpui chungah kan lawm tak zet a ni.